Hello, hello. Cái channel Mesodot Skincare cái lâu lom lệ với cái channel Mesod sắc sắc cái này á. Ole, tuần trong video chú gặp phù rồi à. Cùng lo na. Cái lâu ngã lệ cái lâu in roam man về cái lâu in bot say về thế tí là. Thu mai ngã mà để kami lâu tí lệ. Mà in mà set tuần trong chú cái ngã đón. Mà ai tên cần ngã tiếng. Thế tí về là ang nga chiam tur po ka om chuang lawa han soi do te han tak do te cha kom vial rolin chen khata ni no malo chang chi na tin han tak do na tur pom chuang ma se thil te chu ka ron soi ne da tun chu skin care lam ai ma in thil ka ron soi don ni o lu in long ai thau la ka phur to to pa ke ma hi mo kan soyang ole hey voin hi ka birthday ka pian sam phapak ania chuanin kumdanga po kaloti train angin te hantila kumdanga hi chuanin I giveaway ka ti skincare ka ti tir hianin giveaway ka ti tlang puya birthday den sen te hianin ka ti tlang puya mase ni kuma changkhanin enge ka ti chuin hrianga ni kuma khan chen kha chuan ka channel te lo en min lo follow lo en reng chin chuanin hrianga kumina birthday pualin skincare afrin ka sem le dona pathian zara I kan sem le thei dona kalom khop maya ni kuma khanin za bor vel sem tura kan hisap lai khan za ni vel chu chua ka chuwang chuanin kumin chu za ni vel hi in reng lo loi la ka tia chuanin item shet po pel huamin chuwang chuanin ati thei dan te engtin nge ron kal top khani don lowa chuwang chuan a top thlenga video ni in lo enangai chuwang chuan a top thleng milen sak don ya ole ama sign foxtail buy 3 at 1099 le perfume free gift om tel kha la oma hoi khan discount code le link ka lo da lenga du cho in lo cha lenga cha thiam lo chu ka number in share to ka renga whatsapp number a khan mi lo bele maenga ti chuanin kumin hi ka ti theng em ka hrelowa ama sign kan soi phot tiang a story ang he ka skincare bak do lo ka ti kha he story kang ani ve de hlek tun chum chumo ka tum lok ni kuma khan ka be se phak bakin min hlut saka kan ina gara cha te khan kan tia in saklai la ni bok nen khanin he nuam lo deuh khan kan ti rek reka ka in thlasung vi awa ron kal kha be se phak bakin an tha bok sia chuan enge traffic he konga te in tlat te ngai traffic hial te kha jam ani khamo traffic te a jam pani kha veng chuang khan alom om lamania ma se he mi chen khat tan khan thil enge har san lo thlen ve the ni a thlen ti na ni lovin thlen ve the thil te ni han ti non don khan kain thlasung riau to tianga le lo la tak tak chang local te khatia rei tak tak in tlara in line na a chunam po mumal lo an han ding te kha kain thlasung lu to ka kalom box sia chuwang chuin kumin chu ati na mun ka son dona masa in ati na mun ka son dona nakina ka ron soi chiang zelanga ti chuanin kumina hianin soile soinu kumbula train kan in bot sei ve in hey product cha khol hi a har ve lu tuka voi khata han cha chok te hi a har lu tuka offer lai te hian ka cha tlang puya khtia sem tur te hisab yang ka cha china ni chu chuanin kum tlo na ka cha hi za som nga chu tling lo dewang kum tlo na ka cha hi za som thum vel ani za som thum vel ani ta ti chuanin ni kuma ka sem to na te kha ka sem nuwa khan ka sem ma chon he ka shil chuang lo ka sem don ti po ka shil lo ka sem ve to pa keima tui khan ka tuya hey miron pui du angem le miron support he don em ti po
kha ngai to lowin le be sei lo wang khanin kema stock sang ang khati han ka sem khanita kumina ve chong khatianga ka ti te kan shil ta ka khanin e an lo lom lu tu ka e o chu tiang te chu pui thena che kan nei om sia i lo soi lo ni chu kha min ti ta kha khan min ti ha so ka chuan kumina chuan tlemin kan ti pangchang ve ta dewa product za somnga changa za velbor miron thon te chuan kalom otang ka te ka thil ti to ri ka shil veka ka soi veka ni chu chuan khami ni wang khan adon ne ron soi le la hei ka lo shil lok ve ni chumo e bar than tir lama khan ka lo shil lok ve chuan a chalu tuk lo soi ro ti the dang nge pok ti the nge pok kan tu mang kong kan lo zong ang an tia chuan kar ma sale November thla top lama khan hei ke mala November second last week vel top lama ni ka shil khamo ka lo theng hil le china ke mala khan chuan hei dil na mu mal deuh khan ka zia ka chuan ka zu shila ka ma muang cha te chuan e kan ron ti sak thei don che ka ron ti vek don an tia kalom khop maya e min du sakna le hei milo support le ve na han kalom em me chuanin product hi za min ron thon an tuma tuna hian engemaw zat chu lo thleng to a lo la thleng kim chi a lo dewa chu wang chuan ma se kan ti hun tora chu lo thleng kim to tora ka be se a chu te chu milo share sak ma sakula ti chuanin engpo ni se o ani chu ka soenga o ka soi toang uluk tewin longai thalo engtia ti tu nge engtia han engtinge in lo ti don engti tu nge dong thei lo te pom mei the kha uluk dewa in lo ngai thla ka nga ya December ni som pathuma inrin ni ani dona chu dar khata changa darlin kara hun kan manganga da khata changa darlin kar o kan in pay fel man ka ringa chu tiang chuan time ka set top a chuanin tunge ronkal theya tunge la the o ma sabra chuan ka subscriber YouTube subscriber te audience te in ni nga ya Instagram min follow angai boka chuan chu các channel en changi chu ti sa de ve khani ka ring thawa ti chuanin o I appoimo ta ber chu an noya khanin link kalo danga o mani apo I award don thena vote thena link kha in shianga milo vote ho kha chuanin in la shianga award don thena link award vote to award dong to vote na link ti so ka ngo award dong thei to vote na link ka achanga milo vote tu te kha chuanin in shianga kha Google Form ania chuanin ke ma po hian in Google Form ka siama o khami free product dong thei tur kha all samjok nan tia tongpong ron kal topa kal thon te om theya lo zo pol te kha om the chuang chung khatia ngai lowa in lo kal chat thei nan kha Google Form ka siama anhoi khan link ka da in lo fill up thlapanga thei sam chon I mani nge ron kal turani o mani nge ron kal turani adoni har sanna neite kal le thelo thu te kha chu kanin she thiam thei thawanga I form lo fill up vek to I ron kal sanga chi chu kanin she thiam thawanga she thiam na sang berin chu po thei sam chon mani in local ula mani nge local thei ula hey kal pui te point ron nei mai the pui lo kha chu ma se nang mani kha ron tel ro nang mani kha ron tel sa mula kan ti ni I chuanin I khami link a hianin at kan ti na mun turte ani at time at chiang vekina lang dona o chiang de ka ziak lang vek dona chu link in lu huna khan form fill up pa khan achung lama khan ulum de in lo chia ranga chuan form in fill up anga in lo submit thlap bokanga o in lo submit thlap bokanga chuan atok chin ka tia khanin link hi ka delete anga hey an adai to product sem turina adai to product engel la tura dai to ein zat anin dei che ka ti huna khan mo ka remove anga link hi ka remove anga chuan ka disable boka link ka chuan fill up list ho kha ka print out anga ka ron print out thap anga chuan phone number da na tura khanin phone call tlang theina lo da sam ru o chuanin thei du thu sama chuan kan ron confirm thlap chunga callin ron confirm thlap chu ka tumanga callin lo thei tangang lo ni pon in lo fill up man kha chuanin in dong tura lo in ngai to pula o dong a fill up na kha chu dong tura ngai to pula chuan
amun le hun ro ta khanin local anga o chuan I ka soile du chu dar khata changa darli ka ti kha dar khata chan chat kan tum do chuan chuan dar khata chuan local kim to shamula ka ti khop mai local kim to shamula ka ti khop mai chuan chuan local tu rang kha chu o chan chu form fill up sa ve khai ni to do na inform chuanin in ron kalpa in alisa kan lo da anga paper ka lo print out anga in min kha in ron tik keu keu nga o kal nge ti shet nan khan o fin fian nan khan in min in ron tik keu keu nga khatiang khan kan ti don ani o local churula lo fill up churula local the tu rang kha chin thlasung lo la tin kumina chuanin product ni kum kha chuanin face wash kha tamang renga face wash le he product tin man ban ang te po ha kanin pe to pa he englo wa khan kumina chuanin a full size fek kanin pe thei tura ka ngaya kanin petur pon kain bot se hey form fill up si alo ma se local laglo te po kha anom the kha wang khanin khatiang te the wang khanin khai ro kha chu a mini te point dong mai theya thinrim oil o lung oil o chu kan sei lok ni se chuanin kumina chuin product hi a variety de hlek dona chinga changa chiruk vela om ve thei tura ka ngai ma se a quantity a tam joi chu ang fek don lawa o quantity ang fek don chu wang chuanin engma ka sei lok hri don lawa engma ka sei lok hri don lawa a muna ni kuma kan tiang khanin kan lo da chuang anga mi kha kan thlang le mai anga tiang chuanin thu o idawin kan ti le don ani o in fel sia chuanin birthday lom na pol ani ti kha min shia chakula tin birthday lom na pol ti kha ni he birthday lom tur em po kan ni chuang lo kha tiang khan hun toy te kan hmanga product kha kan semanga o hun ser tlep te po tlem rei lo te kan hmang venga hun ser ti lema o thu rei lo te ang te kha kan ti venga chuan ka soi du bok chu local tur ta shia tu chu hey foxtail na miron puini bang khan hey foxtail khanin an mu ve cha kan ni chu an en ve cha kan ni chu chu wang chuanin ka vlog dona chiang deuh in ka soi du chu ka vlog dona lo lang du lawang te lo lang zak ang chit chet te kha nei lo ula nuam ti takin hlim mel putak khanin lo lang sham ula local tur te chu ti kha kan soi lok do chan chu thil sa thla kan ni lawa afrin kan sem meo afri te chu tu nge du lawang ke po don tur den sen chu ka kal dor na chu wang chuan ti khan hei lang she deuh ang chi te khan lo om lo sham na te kan soi ma sa du kan soi tel du bok ani ti chuanin form khalo fill up ula enge soi tur lo om soi mai te kan em the sham son in lak sak kha tum lo wila mani nge lo kal tum sham ula ka ti tak zet zeta ti chuanin parking te po om vek dona kha khalungai thak lawa chu wang chuan chu wheeler local te po kha pak na turom do na tin ko la karon confirm kher lo chu pon soile soinu in fill up kha chuanin fill up na link in la mu chung kha chuanin ala omani ala damani kha in ti thei don ni chu chu te po chu kan soitel kha lo ni se chuanin local hey lom lo mel kha ke chuan ka mu du don lo khan tingal to pange ni kum po khanin product omang ang kanin thlantir ra hey lung oi mel vak lo mel kha ka mu ze uzewa tik tak chuan ka mu ze uzewa ma se hey ka en liam me entin ma ka reak du chuang lawa chan chu duang zong ve khana dei bit to lawa tianga chuanin kal nung pol te fill up nung pol te lo ni phei kha chuanin chuwang chuan kha lo hre ve shimula kan don ang te kha skin care ve kania thil man the ve kania man na turom ve khania chuwang chuan kan don ang kha lo mila kan nei lo ron nei tumang kha he entinan chumi chu ka nge chumi chu ka du ron ti tlat ang kha tum lo shamila kha kan cha du bok chu ni kha tiang kha ti lo sham tumila chuanin soita kan khanin birthday week ani boka ka birthday ni chu ni to lo in ren ni chu ma se ka birthday ni ya office se kan kalat ka ti man don lo wangin in ren ni ya khanin kami product sem kha ka son ta khania kan ti ta khania birthday week ani wang khanin kha tunin ren ni khel hi ti kha ngai ni ni dang kha rem lo ni dang kha chu ka birthday week khani to lo chu wang chunin tunin ren ni khel kha angai ni ti kha kan soi del boni danga ti ro lo tin om ta khan chuan ka soi mai chep tun hun ahan ka ron tilang lawa kha ma na ka vlog kha ka thom no hlui ka hak ngai to lo la ru ka ti kha khami kha adu tan lak thei turin ka pho chuak bokang chu
enge adu tan lak the tuin ka pho chok do na ma se product a free dong kha chuanin I la lo mai la I product chang lo te mo product du chia lo thom nu du jok te po kha om the chuwang chuanin I tiang ka tiang form a khan ka ron siam sang vek do na I chu in lo sui lang don nia o skincare nge thom no ti kha chuan ma se thom no I chu skincare ai chu na claim de jok do na kan sui lo kanga skincare ai na claim de jok do na thom no I chu chuwang chuanin I atina in kalpui ten lo nei chu in kalpui te po kha nin I kan lak til jok mai thei o tiang khan hei form fill up lo po khan form a lo in zealan lo chuan thom no kha lo in zealan lo chuanin ya local rem chang te ti khan du lak thei te po ka ti mai thei a chu in lo hriat sak ve shim shimula chuanin I kum tlua na ka discount code mang tam in el na kha mini a khan result ka puang bo kanga lo man te sem na hun rei lo te kan mang ve nga chuan skincare sem kha kan chan kha cha cha nga hun rei kha kan mang don lo kan ti kha zung zung don ni o chuwang chuanin in lo in ming la mai mo in enge sem chungai lo kal lo phei chuanin in khan huatin local phei chuanin kha aron ka dule ka rol la le don tiang chi kha arem to khel lo mai thei chuwang chuan kan hun tiam chungi khong in ming ngai poi mo sak sam bo kula kan ti ni chuan linka khan in lo fill up pula in lo fill up anga chulang ang kha lo fill up pula star mark ka da chu fill up nge nge tur tin ani zel ani o star mark in star mark kha chu o atopa star mark omzel kha mo star omzel kha apoi mo ti na o fill up nge ngai ti na ni ti chuanin ka du tok do na kha zum kha birthday puala birthday kan lom ho na hun tur ka ron sei thei te ni se product free product o birthday kan lom ho dan tur chu product a free sem kha ni a chu lo chin cheu ni som pathuma ni kha chuan form ka fill up theng hi lo tu ni form ka fill up theng hi de ka local ti kha kan pom kherlawang chan chu form fill up tu din kan in cha mola o kha lo ngai pui mo sak ram don nia chuan tu chu ma chu ka du tok le photanga ka channel te lo chang kai pui nge ka be se a ka channel te mi lo subscribe ka video te mi lo like ka mi lo share sak zel dun kan som non le chewa video le pe ka ken le cheu don nia